Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuan Charlie-a kaptu nia an rinhlelh an man te kan rih ek anga tichuanin Rochhingpuia Zotlang tlangval kaptu Bawngkawna kaptu kha court ah a inlan a, chungte chu kan thlir ho vang a tichuanin Manipur lamah kan unauten Pu Modi-a kal tur an lo cheimawina vel an kawt Dung vel an cheimawina kha an ti chhe vek a, Manipur kha leh chen kan buai a, nunna tam tak kan chan a, min ngaihsak lo a, min tlawh duh lo a, tuna taka min rawn tlawh leh hi kan lawm lo tiin hei an lo ben ve hmak mai a ni. Chungte chu kan thlir ho dawn a ni. Eng pawh ni sela Manipur lam unaute thinrimna hi an hriatthiam awm viau a ni. Kha chen kha an buai a, thisen tam tak a luang a, Central sawrkar lam an ngawi reng a, amaherawh chu hei Pu Modi-a A kal dawn miau avangin hetiang zawng hi chuan lo khaw sa lo sela, an duh leh mamawh ang chi te kha lo thlen zawk sela ti pawl tam tak pawn awm a, tin tuna an chhiat dan pawh hi a awm ve reng alawm tih ang chi te pawh khan awm a ni. Eng pawh ni sela a video kan en ang kan ngaihdan kan sawi ang. Awle kan kal thui hmain online games leh entertainment platform Most Play hi lo hmelhriat ve rawh le. Tunah hian Bengali superstar Kauseni Mukherjee pawn a represent mek a ni. Vawiinah Most Play hi download la tichuanin Unlock 200 Welcome Credit hi i dawng dawn a ni. Tichuan Facebook lamah feedback hi i share chuan zahnih zali hi reward atan Kickstart Journey nan i dawng thei a ni. Tichuanin app hi i in register chuan reward hi engtik lai pawhin i claim thei dawn a ni. Bank account i add anga a secure em em a, UPI leh bank transfer hmang te in hlawh a lak theih a ni. I thiante i invite khanin exclusive reward a awm a, i birthday ah khan sanghnih gift dawn theihna chance i nei a ni. Tichuan Mostplay in register a member i nih khan 15% monthly commission a awm bawk a ni. Download link hi comment section lamah kan pin e. Incoming voice call from Home Lian on Sim Geo. Bolo bolo bolo. Engpawh ni sela Manipur lam unaute an lungawi lova nia kha chen kha an buai a, Central lamin an ngaihsak lo ve deuh bawk a tin a thenkhat chuanin an thil tih hi an dem awm lo an ti a, thenkhat chuanin ram hruaitu lu ber te hi chu zah tur thinrimna neih pawn lo tih lan vak lo tur te pawn ti ve tho a ni. Kha chu comment lamah kan ngaihdan kan sawi dawn nia. Tawlhruk ching Rawngpengpuia hi Lalhriatrenga Silai Kangtum Rawngpengpuia hi Tichuan hei video kan en zawh tak Rochhingpuia kha court ah a in lan a, khawthlir news in a an post hi kan han chhiar ange. Pistol a mi kaptu Rochhingpuia chu vawiin khan court ah a in lan. Khawthlir news ni 12 September 2025, August ni 24 zana Aizawl Zotlang tlangval Lalhriatrenga siak eng pistol a kaptu Rochhingpuia chu vawiin khan court ah a in lan a, He pawikhawihna hi an demzia lantirin Zotlang mipuite court bulah an pungkhawm. Aizawl District Court luhna gate bulah an pungkhawmnaah hian Zotlang mipuite chuan pawikhawihtu Rochhingpuia chu a na thei ang bera hrem an phutna thuziak hrang hrang an keng a, an au rual a ni. Aw, an rilru an a tlang a, khatianga khawlaia ual au taka an veng tlangval an kap ta mai kha an dam hlei thei lo chu a ni ber e. Tichuanin hei Pu Trump-a support em em thintu USA-a conservative activist lar tak Charlie-a kha kah hlum a ni a, thusawi laiin chu chu amah kaptu kha an man a ni awm a, kan han tarlang leng e. Charlie kaptu nia hriat man a ni. USA conservative activist lar Charlie kap hlumtu nia hriat. Kum 22 mi Tyler Robinson chu man a ni tih US President Donald Trump chuan a puang. Pawikhawihtu hmel thlalak hi FBI in an tlangzarh hnuah a chhungkhat hnai vai takin thuneitute tunge a ni tih an hriattir niin President Trump chuan Fox News in live studio interview a neihnaah a sawi a ni. Utah Governor Spencer Cox pawhin Robinson man a nih thu hi sawiin an chhungkaw hnai vai takin Sheriff hnenah a hriattir a ni tiin an thil tih avang chuan a fak bawk. Aw. Tunlaiah chuanin hei US bik hi chu Pu Trump-a te pawh campaign laiin an kah kha maw? Silai zalenna ram nih te hi that lohna tam tak a awm ve a ni. Hei kan program hman hi a nuam ang reng a, bul tan min phal sak tih hla kha kan sa a ni ching khan thu tha khan bul tanna tur certificate a nih kha in dawn kha. In han chhuak anga ta tangin damin kan chhuak anga tisa leh thlarau damin tichuan loan lak te thlengin a theih dawn a ni. Tih tha duh lo chuan ka rilru lo awm chu in certificate kha in dah kham mai ang aw ka ti deuh a, chutiang chi tur chu ni lo a, a hralh theih miah lo a ni. Chuvang chuan uluk deuh a kawl chi a ni. Vawiinah hian sawi rei pawh ka tum lo amaherawh chu sawi ngai pakhat a awm a, chu chu tiang kan han en cheu a, kan inhmu a, kan lo kal a, mahni khan ka rilru awm chu. Mizo thalai heti zat kalkhawm hi eng ti tur pawhin in awm vek. KTP leader ni ta ila, KTP hruaitu ni ila, TKP president ni ila, PYD leader ni ta ila, SAY ah kan inkhawmna heti zat pungkhawm tur hian kan duh che u. Hnatlangah, Zaipawlah thusawi ngaithla turin heti zat kalkhawm chu in tha hrim hrim. Inkhel buatsaih la a entu a heti zat hi lo kal ula kan lawm tur zia chu. Tin chutiang chiah chuan political party ni ila campaign nei dawn ila heti zat hi lo kal khawm se chuan e Pu Rama kha tiraw Pu Ram kan lawm ngawt ang tiraw heti zat te chu ko khawm thei la chuan chutiang chiah chuan hnathawk tura lo kal khawm phei chu ni ula chuanin A lawmawm tur zia chu amaherawh chu kan van duai a, kan do hneh loh kha kan nei avangin kan zavai mai hian consumer kha kan han ni ta tawp mai ni. Kan consume a eitu kha kan ni ta a ni. A ruihhlo lam kha chu paih daih phawt ang kha lam kha chu in nghei tawh lam a ni bawk a. Chaw te dal te kha a eitu kha in ni ta a. In han thawk chhuak ve miah lo ringawt hi chu. Amen mah teh u. Tih hian camp dangah kal hei ai tam hi lo awm a ni. Central Jail-ah chhuk ila chu ai tam chun lo awm a ni. Chu chu ka rilru a awm a ni. Producer ni loin consumer hlang kha helaiah hian kan han awm khawm ta a. A chhan chu ka sawi kher na chhan chu keiniang kum rual hi work force an ti a. Hnathawk thei kum rual a ni. Eizawnna dap chhuak tur a ni. I nu chawmtu tur kha i ni. I pa chawmtu tur kha i ni, i nupui chawmtu tur kha i nia. I fate kan inban kan inphar tir lo mai a, fa nei zawng tih la inphar deuh suau in ka ring a. Chhinchhiah leh chhinchhiah loh te maw fa nei hrim hrim kha khang ho zawng zawng a ban phar ho tih la in awm thuau dawn a ni. In han chawm zui lo tawp mai hi ui awm a ni. Thawk chhuak thei rual, hnathawk thei rual thawk si lova Zu leh ruihhlo ina min bawi avanga hetia kan awm hi a rem lo a, chuvang chuan Pathian thu hmangin chhanchhuahna kan zawnga OKM helai hmun kan lo pan ta a ni. Tichuan tunah hian Pathian thuin min chian hneh a, Pathian khawngaihna zarah chhandamna te piantharna chungchang te chu mahni pawh khan ka thiam ang tawka ka sawi ve tawh a ka lo kal khan helaiah kha lam kha chu inngaihtuah awmin ka hre lo. A chhan chu that duhin kan sual a ni tiin hriain sim duh a kalkhawm hi chu Pathianin a lawm em em ang. Amaherawh chu kan sim a, kan sim hnu chiah hian tih tur awm a chu chu kan tlak balna lai hi ni ta ni tiru. Kan han hawng a, a lo la ngai reng a, kan thenawm te kha kan thenawm te an lo la ni reng a, kan lakna ngaiah khan an awm tawh lo pawn a piah deuhah khan a lo la awm reng a, in han thleng chiah hi in han hre nghal ringawt a. In antenna chak bawk si. An ni lam antenna chak bawk si. In han in man nghal chat a, a thawh tur lam ngaihtuah si lo kha chuan a ngaiah bawk. In peih lo ah bawk in lut leh thin a ni. Kei a ni aiin in ning dru in duh lo a ni. I nghei in duh lutuk, sim in duh chuvanga helai hmunah a mawi lo ni lo se phun chawng mawngah a ni a inawm. In ngaihtuah ngai reng reng lo a ni. Ka sawi ve thin a tleirawl ho bulah pian tir atangin emaw kan naupan laiin aw kan kal chho zel a, kei chu vawi khat dam ve manah ka aim in life chu vawi khat dam ve manah nih ka tum chu addict a ni ti tu mai an awm lo ang turu. Amaherawh chu ti zat hi kan awm si. Hetah te hmun dangah te hmun hrang hrangah a then chu addict vek pawhin ni kher lo ang, damna duha lo kal te pawhin ni ang. Khawi emaw lai hian kan ti sual palh a, in duh lo thangah khan in awk ve lak lo a, tumah hian helai home a luh hi in duh ngai lo, in rilruah in suang tuah ngai lo a ni. Kum sawm kal ta, sawm panga kal ta khan thlir kih rula in tum miah lo a inawm mek a ni tunah hian. Chuvang chuan chhanchhuahna turin sorkarin tan a la a, tah chuan heng skill training te hi a buatsaih ve ta a ni. Tunah hian a aia lian zawk a kalpui kan tum a, a aia awlsam zawk Sankalp kan kalpui hi a tha em em a kha, eng emaw zat khan training chhuak a, chu aia training na remchang zawk chu buatsaih kan tum mek. Kar hmasa ni lo, thla hmasa ni maw kan lo kal khan ka sawi tawh a, tah chuan tunah hian ih kha kan hotu ten Lesde department an lo kal tawh a, enrollment te registration te khan ti chho mek a, a taka hnathawk tak tak kum khat a ni sawmkhaw hnathawk sawlai kan lo kal a, ka en a hmuhnawm ka ti em em a, inkhum tur ni awm tak an lo welding mek a, a piah cement an lo chawk a, khang hnathawk thin ho a kha. Labour in ni ta a ni, labour kan ni ta a ni. Chung labour tan chuan construction leh lehkhatiang kaihhnawih labour ho tan khan ruahmanna sorkar laipuiin a nei a. Mizoram Building and Other Construction Worker Welfare Board a din ta a. Chumi hnuaiah chuan kawng hrang hranga eizawnna kan dap theihna turin ruahmanna kan siam a ni. Eizawnna kailawn kan nei theihna turin ruahmanna kan siam. A takin kan kalpui dawn hnai tawh tunah in a hmawr kan bawk tep tawh a, chumi bul tanna atan chuan OKM awm home awmna Aizawl West One pawh hi chumi bial chhungah chuan a awm a ni. Chuvang chuan helai chhungah hian kan rawn kalpui dawn a, a train chhuak te chuanin nakhinah chuan dan ang taka zir chhuak te chuanin chumi atang chuan bul tanna turin vawiinah chuan certificate kan dawng. Nakinah chuan cheng singa hu mistiri training a nih chuan mistiri bungraw leina entir nan thil dang eng emaw plumbing maw plumber nia pipe hmanga eizawnna chi kha nih chuan khatiang hmanrua kha indawng dawn a thlawn vekin chutiang member te chuan khatiang chi kha ruahman entir nan puan thui inzir ta puan thui khawl leh a chheh vela a behbawm cheng singa man indawng dawn. Chu chu tunah hian ruahmanna kan siam mek a ni. Kan launch thei dawn tawh a, bul kan tan thei dawn hnai tawh a. Kan hotuten thawk rim em em a, department lamah chu chu kan han kalpui anga OKM home a awm te hi chutiang eng nge ni umm a zar zo tu tur kan ni dawn a ni. Chuvang chuan theihtawp kan chhuang. Ruihhlo ngai tih te thil dang te hi chu kan nunah a lo awm ve. Kei pawh hian sim tur ka nei ang, helam pawn sim tur an nei ang. Nangni chu in sim tura langsar deuh a in mualpho ta a. Kan mualpho ta sa sa in tia, insiam that a hnekin mualpho zual zel ang in tia, in tih belh zel a, in tih belh zel a, in duh lo ruamah in lu in in lut ta a. Tichuan OK mah pi Ruatpuiin rawn bel ta a ni helaiah. In duh reng reng lo khan in lut tawh. Chhanchhuahna dar Pathian thuin chhanchhuahna Pathian hmingin Pathianin min chhanchhuak ang kan thlarau nun kan tisa nun kha kan kan tawngkamah chuan kan banah labour te banah kan kai dawn a ni kan ti a, chu programme chu helai hmunah pawh kan rawn kalpui dawn a ni. Chu chu theihtawp kan chhuang a, hmun hrang hrang tia hei hlawhtling lutuk si lo kil tina han tih ang chi ni lo khan hmun khatah kan insawr bing dawn a tichuan kan han ti chho zel ang a, zawi zawiin i hmasawn zel kan tum chungte chu vawiin chawhnuah hian kan sawi duh a, pahnih chiah ka sawi tawh ang. Dawt lehah chuan dam hlen theih a ni, dam hlen theih a ni. Mi pawh an dam hlen tawh a ni, dam hlen theih a ni. Ring lo chung chung dam hlen theih in ring lo chunga OKM a in lut duh a nih chuanin ka fak ngawt ang cheu. A peih awm loh ve e, hmun hma pawh a lian lo a, han zik marna tur pawh a awm lo a. Nula thlir tur pakhat maiin han nei lo leh nghal a, hei vawiinah kan rawn hruai a, hei kan office lam atangin chu chiah chu ni leh nghal a, in inmelh ngar ngar hlawt mai ni nangmahni. Tin, Mizorama chawhmeh tui berna pawh ni bik lo a, chutah chuan in inkhung ta sa sa. In rilru siam turin vawiinah hian kan ngen ve teh ang che u. Ah, kei aia sawi thiam hian an ngen fo tawh cheu a, a lo hlawhtling lo ve fo tawh bawk a, a then chu hlawhtling em em ve thung a. Vawiinah hian chumi ka sawi chhan chu Mizoramah hian awm tha duh lo hi kan van nei leh lutuk a. Sport ah pawisa kan dil a awm mang lo a ni. Kan football player tha ho khutah Kolasib a kan enkawlna Saidanah leh Lungleia Zotlanga kan enkawlna football player tha ho under 17 leh under 19 team tana pawisa sorkarah kan dil a, nangmahnin a source lo zawng mai ro min ti daih mai a ni. Kulhliapa addict ho ei tur chu ei tur tui zawng zawng leh eng nge ni kha an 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 damdawi zawng zawng nen pe dur dur mai a, a pawisa sen kha a tam em em a, mahni pawh ka sawi chhuak a ni. A tha ho aiin a chhe ho kan duat hi dik lo ka ti a, ka tawngkam hi chu mawi chiah lo, a sual ho zawk in duat a te ka ti a ni, a ni deuh a nia. China ka sawi ang khan chu that tum zel pawh ni lo, a tha sa hmasawn zel tur khungkhawm pawh sorkar in harsa tih laiin a awm tha duh lo ho hi min han duat em em a, chutah Kohhran in a duat cheu, khawtlang in a duat cheu a, Pathian miten an duat cheu helai hmunah. Heti zat hi min han chawm ta tawp mai a ni. Chulai chu ngaihtuah tha chiang ila thain ka hria. Chuvang chuan dam hlen lo tur chuan ok mah hian lut suh u. Dam hlen turin lut rawh u. Rilru a pau khauh chuan tih theih a ni. Kan la ti ve ngai lo avangin a safar nat zia te a chak nat zia te kan hre lo. Sawi awlsam pawh ka tum lo. In tawrh hi a na ni tih pawh ka hria. In paltlang hi a hrehawm tih pawh ka hria. Amaherawhchu Dam chhuah tumna tak tak mipa kha in ni ve a, vawi khat chiah in dam dawn a, heti ringawt a awm hi chu in peih loh kha a ni, in duh loh kha a ni. Addict tam takin an sim tawh lo mawle tiru, a awm avanga ti leh ringawt lo tura rilru siam thei rual in ni ve in ka hria vawiinah hian hrehawm tawrh pawh huamin in lo lut a, then te phei chu in duh lo chung an nawr luh te pawh in ni ve bawk ang a, engemaw zat hi chu dam duh ngei duh a lo lut in ni. Chuvang chuan i dam hlen law law teh ang u tiin rilru i siam ang u vawiinah hian. A tawmna atana ka sawi duh chu skill development kan kalpuina kawngah OKM Home hi OKM Home banah hian kaih zel kan tum. Hma bakah eng nge lo thleng dawn kan hre lo amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah hetiang ti thei dinhmuna kan ding a nih chuan in training na tur te, in bul tanna tur te, in dam khawchhuahna tura eizawnna tur in zirna tur hi Theihtawp chhuah helai hmunah hian kalpui zel kan tum dawn a ni, ka lawm e.